thi nuwa thole na hi kumsang te liam ta atang to khan sa kho thren khat chuan anin zir tir na le an rin na peng pakhat ani a rin na thren khata chuan heng kharau piang non le te hian an nun hlui te chu an thei hil thin ti ring om ma se thren khat chuan an no pan lain heng an nun hlui te chu an hre chuak thin ti ring an om boka he case maktak hi scientist ten an chui zinga an vai deuh thaw chuan an nun hlui hria anga anin sawi lai hi an no pan lai ani thu an soya Christian sakhuana chuan pianon le na hi thil thei lo le oi om lo ni ma se piang non le anga in chal hi soi tur anom nual meya chung piang non le anga in soi te thon thungai nom tak chu kan lo thlir ho le don ani Shanti Devi hi kumsang khazakua sumkua paruka Delhi ya piang ni in kumli ani atangin amishing masanun hlui chu asha chuak chana a in tak tak chu a pasal nena an chena mathura khuwa ani thu achung te chu ashila kumruk mi lek ani lai chuan mathura khuwa atlambo alo tum to nge nge a Shanti chuan an zirtir tu hena chuan naw ani atanga ni som hnu a aboral thu le a pasal hming chu Kedarnath ani thu te ashila an zirtir tu po chuan Shanti ophoi chu Delhi Salian ophoi a in mathura khuwa cheng ophoi a angjok ti asoi ve boka ti chuan Shanti in a pasal ni anga soi Kedarnath chu an hmuchuaka an han zo chuan Kedarnath chuan anupui chu fapa ashin hnuwa ni som hnuwa a thingei ti asoya ti chuan Kedar chuan Shanti thu soi chu fia tumin achung komembar tenen Kedar chu a unau pa anga in soin Shanti chu an ina an thloa ma se Shanti chuan a pasal chu lo hrenghal chatin achung komembar dang a hruai te po chu an vain a lo hrenghal veka hetiang khopa finfia na tam le mak Shanti case chu mithiam pakhat chuan zir chiangin Luki Devi pianon le na nge ani ti asoita ni Chanai hi Thailand na piang ni in kumthum ani atangin achung nena chuan zirtir tu buakai ani thin ti le nikhat class kal tura akal chu ka hlum ani thu ashila Chanai chuan achung te makti em nena chuan anun hluya alo chena thin nia angai thingtlang hmun pakhata chuan kal angena achung ten an han hruai chuan Chanai chuan in pakhat nupa tar ve to tak te chen na in pakhata chuan a hruai ngal chata Chanai chuan an hmel chu hrenghal chatin anun hluya buakai nu le pate an lo ni ngei boka chu aya makzok chu buakai an ka hluma atukhuma a in hliam na zon anga chia Chanai hian atukhuma kuchuk anei ve bok ani James hi kumsang khazakua somkua pariada piang ni in kumhni ani lai atangin anun hlui a hre chuak thina nikhat chu indo pui pahnih na hun laia American sipai te Japan rama anom lai thalak a hmuh chuan a thlo theina che sual na hmun ani thu chu achung te chu a hrila an han chui chian chuan Jameson a che sual na hmun anga a soi Iwo Jima a chuan indo pui pahnih na hun lai khan thlo theina pakhat chia ka thlak ni in a khal tu po Lieutenant James Houston Jr. ani a chumi a soi dikba ka chuan a long hming chu na toma ani ti asoya USS na toma kha ani ti na ani chu Jameson anun hlui anga a soi Lieutenant James Houston chu sangkha chukwa somli panga a thlo theina atanga ka thlak ani a anun hluia thlo theina a chet sualna awang chuan James chuan mangchhia te ani pha thina chung te chuan Lieutenant Houston a crew hlui tuna putar ni ta te chu zong chuakin James a thu soi chu fia an tuma Houston a crew hlui ten James a thu soi an han ngai thlak chuan za a dik vek thu le rap om khopa chip chiar ani thu an soi bok ani he naupang hian kumthum mi lek ani lain midang ani hrin thu le a thlan omna a hriat thu chu a chung te chu a hrila a kuchuk nei na laia chia chuan tha ani thu le a thana a hruai thei thu chu a hril boka he naupang hian a case thui tu doctor chu thingtlang hmun khata hruain ama that tu chu tongin in thenom an ni thin thu le in hauna an nei awanga hreipuia a tha thu chu a soya a hnu chui tu te chu naupangin a thlan nia a soina hmuna chuan hruain a soyang chia chuan ruhro hreipuia hliamna chu alo om ngeya ama that tu po chu an man thei pha ta ani